voina kan tu le fa kan u le nau te hei te a te ho te rina te chuan he tlai kor sen a khi ani hei boya hi lai mi khi feli ania o hei poi feli tho u nau vek an nia heng ho hi chuan hei choi khom kan te hi arsa te kan siam ve a chan maria choin arsa kan te baka ei vok sa chhum vok ka chung chhum te ania ti hian choi khom hun te kan ne hei chawtani ten han siam mal tuna hian kan fa te an nia an ni hi an fel khop mai a voina he hun hmang tur hian an rawn kala chuan hei ani te le feli te ni o hei ka pasanga te an ni hi an sa dawn a hei kanu lai zik nen rawra an thu mal mai a mi tei ma chhungkua an nen ni hi khang te kha kan an din hun te ni hei an fel khop mai an ni hian in ah te chaw te kan emin lo duat khop mai an fel an chungah pawh kan lawm an chhungkua hian kan lawm hle ani an mahni hi mi fel chhungkua an ni an fel tak tak an ni lawi puan awm